mi hring ruang am ang deuh thil dum cha deuh bi ka hmu ti mai lo chu engma hmu thei nei lo a chempui hum na lam chu rang zeta vai chuak ve ngal zokin a ke a chel tlat tu kut chu a vai fu ani che kang chu maksak zeta khek thotin a ke chu a thla zui ta ni ti chal rang a ke a tlak thlak nak dana tang chuan a chiang reng mai Bawkpui Mikawl Bung som pangana Ziaktu Sangtea Renthlei chal rang a chu rang taka tho chuak lein chuti lai chuan an buk che vela chuan dum de tam em mai hi an lo thlok kual chu a towa an buk chung zong chu an dap chuak veke moti turin an eng chu mai hloma chal rang a chuan meilo rem duak chu han chom thazui ngalin khatia atluk chung reilo te a khan an me chem lai chu lo ti dar tuan omani ti hriat takin alo dar nuai mai lo ni ma se chutia a han chuk tua khom le zung ta ka chuan reilo te a aron alkai zui vele tamai bok meya alkai tan mek tia chuan an buk chung lama tangin thoma hrezui le tatlat mai le chu thom chu a ma thoma lo hriat to ang kha ni lo mi hring lung chetaka in su thoma ni tlat chal ranga chuan mei alkai tan mek zinga mi mau allai pakhat chu pot dokin buk chunga zuk en chu arin lo lam daya zuk mutatlat mai buk chunga chuan kol kunga nge mai kha ama hnung chhon zonga lo thuin lung che em hian alo trap hlop mai chu ni in chal ranga chuan kol kung nangma em ni tia han au thatin kol kung ani lovang ti rin na ero anei lian zo ka ni ti a chet phunga tang chuan alang reng mai thung chuti a han biak zo hnuwa chuan kol kung ani nge ya hriat chu muang chang aron in herin a hmailama ron chhon chi mai chu le kol kung a ozong alo ni lo a fu ke le a pian hmanga chuan kol kung a nge chu ani na a hmai ro chu zong mel ang chi ani thung a hma zonga trap hlar reng si kha chutia ron hoi chi chu anui ke hui mai le ngala chal ranga chu na silai chu han le ko zui ngal zatin in sa sengro ani lo chuan ka kap don che nia han ti zui thatin chutia silai tin chunga a han vau nuwa po chuan ala nui ke hui renga nui mel pu e ti lo chuan a rap om riau mai le ngala chal ranga chuan mai chuan ti paina silai chu a met puak zui dura an in nai chil boka athil ka chu bu kong ka lelam zan zunzung du tan po han chhuah thei mai na tura an siam zona chuan a leng phei lopa pona atlu chuak zui ropa chumi bak chu thom dang hriat tu reng om lo theme an soyang makina re zui ta wang mai ani heti mek la hian valupa man thia vale lian bilapo man mo takin buk lampanin an ron tlan let ve meka kol ku nga chin chang ngai tu chuak ta kha an nia ma se khatia buk chak lampana atlan cholai chiang taka an mu si kha nu ma engma chui zui tu rom lo reng an buk chak lam ni vel thleng chu a nu ma mu tu ra oma ma se abaka chuan a thlok zui tai moti mai turin nu ma engma mu zui tu rom to lo reng sang fe thlenga an han zon kual nuwa po nu ma engma mu tu rom chuang lo chuti lain an buk lama chal sang aw lo ri le silai puak dur thoman han hriat ta ka khan man mo takin buk lam panin an ron let zui ta alo ni buk ko tan ron tlan then mek lai chuan chal sang a chu engma thleng lo ang mai in mei eng a chuan na lo thu fel at mai box si a lian bila chuan chal sang I thamo tiaron zot ngalin chal sang a chu anui suka nang ni zokin thamo khoya nge kol kunga tialo zot letin lian bila chuan kan mulo a nu ma tak ngial po mu turom lo silaya puak dur sia man mo bakleng in kan ron tlan thlan ni hi tialo changin buk chung le chevel bo ruak chu danglam na hran pa to lova chuti rualin kol kunga berero a chanchin hria tur om lovina re zui ta mak mai chu ani sia
chu an ril ru ti buai tu ber an ni zui lo thei lo chal ranga chuan valupa man thia valam chu han hoin valupa eng tia ti chi nge niang le kol kunga chu eng tin nge kan zorang kan in then daranga buk chak mual khi kan tuam chho mai do nem niang han ti zuin valupa man thia wa chu angoi wanga muang ban cher chor hian tu na chuan zon chi ni lowang nak tu ka kan che chuak don nia kola po eng tin ma lowang damte in kan mule mayang zan khothim nuya kan che chhuah chuan kan tan che ta har dona chumin ti buai tu te hian an du ber ni in a lang tlat chuwang chuan zan lama chuan kan che chuak to lowang a ti tatlat maya lian bila le chal ranga chuan makan ti zok khop mai a chan chu an hrian pa chin hriat lovin a bowa zan po ni ro sek sek me chernen thok chuaka an zon zui mai an lo ring ve kha ni a ma se an rin dan letling thokin valupa man thria wa chuan a chang ta se a soi mai tur po hrelo chuan an ngoi dun zui rana valupa man thria wa thu le hlani lo sel chuan an hnial du hial ome ma se valupa man thria wa thu le hlani miawa wangin engma an soi zui ta lo mai zo kani valupa man thria wala chuan engma soi thun zom to lem si lowa buk pona me an chem hnung puakin an thungoi chor mai si a engi motak hriata nei chu aniarin oma ma se valupa nei a chik taka hanzo chhuah zui kher khachal ranga le lian bila chuan an ngam chi a bik si lo engma soilovin an thungoi zui thap ri mai ani chutiang chuan leng hon ar khuan hun thleng om velin biak po in bemu mal lova an thut nu chuan valupa man thria wa chuan local ro le muang u nak tuk zinga ni chhuah ma chuan kan che chuak lowang ala ti tak deuh dewa an ni thian dunin a zana zon vut an du la ya a tuk lama po zing ni chhuah nu lam dai valupa man thria wan hantin zon puile dai chu an hre thiam lo dun ngangani ang a in sum theilo zok lian bila chuan valupa kol kunga hi alo thi mander to po ani thesin aron ti chuak ta nge a valupa man thria wala chuan ni chuah ma chuan zong po ni ila omzia om chuang lowang hadam tak khan mu phot mai ula naktu katan in tha khe kang cheu atia buk chunga lutin amu zui ta dai mai chutia valupa man thria wa bera mut tak sia chuan chal ranga te thian dun po chuan mut zayan rel zui ve ta a valupa man thria wa zong wal phan changa ni boka ahma zonga an thil ton le kol ku nga bo chung chang po chuan aril ruwa lua zui te chiam love moni don ni amuta tanga rei lo te a chuan amut nar ngal bura lian bilale chal ranga ero an hlo wang zong ni bik chi alo ma se an thil ton le kol ku nga chung changin an laia lua deuh ni ngei turani muna an meng zui kar maya chutia an mut fela tanga rei po ala liam ma in an buk che vela chuan rot an ron ram tana an ram tam tiala a hnu dewa phei chuan an buk hual chuan an ron ram ta emoti mai turin kil tina tangin rot tin an ram ta chu mai valupa man thria wa chuan rot ram chu a hre velo ve moti mai turin amu nar bur renga lian bilale chal rang ero an la hat lak lo sia rot rama wang chuan muthil ngai na om hek lo le enge mo chen mut pa rot ram ri chu a chu an ngai thak nuwa chuan chal rang a chuan aning ta deuh ni turani engma soilovina mut muna tang chuan a tho chuak thuta amut na bula chempuya da chu ban zui ngalin buk po na chuan a chuak zui ngala an mei chem lo rem thap to chu chem al thale in meron en zui ta ka chuan buk malama rot ram no chu buk nung thim lama chuan anin son phei zui duwa ka chal rang a chuan mau al lai pahni chu pot chuakin buk nung lampan chuan kal kual zui le tangata buk nung lama vakal chuan rot ram chu buk thlang lama chuan a in son le daya
chal hranga thin rim chuan an buk chu kal hual papin mei eng in a chhun lo lam zela anin son kual zel sia engma mu anei lo chuti lai chuan valupa man thiawa chuan buk chung lama tanga ron bia in chal hrang ron mut san dai ro engtin ma min ti lowang an ti thei tok chu ram chu kha ni mai mu thei lova min siam kha an tum le an ti thei tok ania in lukhup san makila ani lo le in beng te kha han no ula an thom bak chu engma ven thon tur om lo ve aron ti ta ka chuan chal hrang a po chu buk chung lama lut tur chuan buk kong kalam chu apan zui vele ta ni buk chunga lu ma in buk sira na chor no chu han zu tril thotin buk chunga chuan a lut zui ta lian bila chu alameng ve rengani ti a hriat awangin kha bila he hiani beng no vero tin na no nem thap manga beng no mol chungin na then khat chu lian bila pe ve boka abenga no fel nuwa chuan muzui ve ngal makin lian bila po chuan abeng chu a no zui ve ta boka rot ram chu la hriat tho ma se a mang em ring chu ani ta chia lova in lukhup maka an mut zui ta ka chuan an mu hil zui ve ta mai bok zing an han har le meu chuan buk kota meilo in sem al hlap to in an zinga upa ber wal upa man thiawa chu alo tho fel dai to hi alo ni a aya upa te rong bol sa ei tu ni tluka za thlak hi rol thar mi pa ngai le tlang wal pa ngai la ni chhotum te tan chuan a om bik lo hial ome chuwa chuan chal hrang apo tho chuak ngal atin lian bilapo aron tho zui ve ngal zat boka buk po na chuarwal chuan wal upa ilo tho dai to ni mo tho kan lo hai ani hi mole in thiam lo angreng taka hanti chuan wal upa man thiawa chuan ni zan lama roti ve kual rei dewa in meng rei e mani kha ke chu kamutama ka harlak lo sia ka tho khal tamai cheu ni hi in thla hrung su nel om taka lo te in chal hrang ale lian bila chuan an mai phi turin an tui khur laman pan zui ta ni anin phi fai nuwa chuan tuk thuan rela buai zui ngalin wal upa man thiawa ero chal hrang ate thian du nan ron in pe fel ve tak nuwa chuan tuk thuan rel chhun zom zel po tum lem lovin asir noklo tur lai a chuan ngoi rangin alo thu thunga hetiang ram chuale khoi lo chuwa ni khuwa hian aya upa jok ten thil engemoti tuma anlo in rol ve sek hian rol tharte tan nuam lo ni let ling theya ei relemo kong dang tlom ngai che chu angai na huna upa jok lo in rol ve sek te hi an du ngai meu ulova nau pang jok te che chuana om chi a oma tle ma rol u deu te in rol na hun chi a om boka rol thar jok te in zirve na tur le in cher hriam na tur hun pelek lova rol u jok ten chet khal hi an du ngai lo thilani wangin wal upa man thiawa point chal hrang ate thian dun chevel chu alo thlir renga nau pangte in ming thatan hloa Pasaltha ang hiala chale lal meu point lal ina chuang kai tur a Pasaltha khom te zinga antel ve zak to khani a chuti chung chuan in ti ve na emo thei in ti ve riom na ril ru ne ya han in du ve mai rual an ni lain chuti ang ril ru pu ha ulo ti hriat tak maya an che vela mu chuan aril ru in nang ni pahni zet hi zong Bawkpui khoming ti thatu in lan nim molang tiril ru na unavin ral laka an huai senjia atak nge ina mutoa mi then khat chu mani mi hring pui te ma chhon konga an huai sen viau lain huai le tharau lam thilan ma chhon tuma thazop tatlat an om thina mi hring hian hlau zong le ti zong kan nei du khop maya chuti rualin mi then khat engma hlau em le ti san pa em nei lo eng thil po an ma alo chuaka piang huai sen taka ma chhon thei mai thinan om boka chung zinga chuan chal hrang ale lian bila chu an tel ve ni in a hreboka kol kunga zon mu le po chu a hu phur lutuk lem lo thil nuam tak chu ani kher lowanga ma se kol kunga chu him taka an mu le nge yero a be sei thung
tuk chuan ei hun pa ngai aya ma a tuk chuan ei felin tuk chuan an ei kham nu chuan valupa man thia wa chuan khaile kol kunga chu I han lam don ang o ni zan lama khan chiang kuang takin engma ka soidu lem lowa in ril ruwa in veizui ka hlawa wangin zep thenchin ka nei kha ni a tuntuma kol kunga bo ang chi a hian hun tam fe liam to kan pi le pu te hun lai dai to khan kan khomi le sa ram chuaka mong pui ngo riak te zinga mi pakhata bo to a trongka in hlan chhawn thil deuh chu ni ma se thil thleng nge le atak nge yani ti a chiana wangin khatiang chi a khan kol kunga po a bo zui ve ta ni in ka ria chumi tuma mi bo chu mong pui hungkara anwa chhar chuak ta nge a thil thlen dan kim chang chu soidip dep kher po a tul om lo ve tuna po hian kol kunga po chu chulai hmuna nge chuana om ka ringa zanlama ka kaldu lo chan po nimin lam le zanlama kan thil ton kha in hrianga so mong pui so chen chil tu an om tlata wangin zan thilawa lu chhuah chi ani lova khowar hun kan ngak ta ni he khaile in siam ula kol kunga chu iwalamang u miang ati zui ta a lian bilale chal sang apo re lo te a in pe zui ngal thuain mong pui om na mual lampan chuan an chuak zui ta ni an ram chua pui le an khorol thar kol kunga lam tura thok chuak an ni boka chal sang ale lian bila chu an kal chak zar zar khop mai an hnunga wal upa man thria wa chuan puan mor phe hlak hlakaron zuin an kal chak boka reilo te a mong pui om na mual chu kai phein mong pui om na mun po chu tuk chuan ei kham hun pa ngai om vela an chuang kai chuak choder to mai mong kung hlir ding thel thuau le thim khup ma chhon chuan an ding thapa walupa man thria wa chuan a khoilai bera son nge kol kunga chu omang ka hrelowa ma se helai mong pui hung kan lu chhuah dap chuan kan hmunge nge yang ti ka chiang chuti rual chuan thil nuam takani don lowa lau naril ru in put chuan in tana poi ma in tlan chuak mai don nia a mai ro chu lau hau lova in ma chhon thei chuan engtin ma an khoina lowang cheu thom le ri wa dang bak engma in hrelovang hanti le char charin chal rang ale lian bila chuan an lu bungat ngatin walupa man thria wa chuan mong ding khup lam chu hoin ring leng long hian khale Bawkpui tlang wal hring fa te in tual le na kan ron loi lut do ne in poi khoi tura ron kal kan ni lova kan thian pa ron lam tura local kan di e tia ring leng longa han au lo lavin chumi nuwa chuan mong hung thim khup kar alut zui ta a chal sang ate thian dun po in zui ve ngalin an in sem dar zui ta ngala mong hung zau zet mong kung lian pui le tle mala te deute tiang ngil zer zora thak in pol nuk ding thim khup kara chuan mani mazon thewa an pil bo zui ta ani pon lama tanga alan dan angot chu ani lo top mai chung lama chuan ami uap dan adang zar maya mong kung le mong tiang ding thel thuau kara chuan tu te emo chu an vei wak ngunin uluk takati fai thin tuan omani ti riat tak mai hian a fai hlar maya chunglama mong nain zar hlia thim khup ma se mong hung kara chuan na thel pakhat ma mu tura om lo reng tin mong ra emo atang noi tak ngial po mu tura om lo a fai na fai hlar mayani chal rang chuan malam pan zelin mong zungkar le a korong kar mihring han om theina mai tur om ang nia a hriat te chu a en pa zela an lu na tanga hlamli hlam nga vela lut man to ang tia chuan wal upa man thriawa soyang takin thil dang lam ang reng taka tong zui ta chat mai thil che emo thom emo hriat engma nei lo ma se chutia a chevel chu lo thlir thup tu omina hretlat maya mi tu emo pahni khatin lo thlir satlia mai po ni in a hrelo mi zarualte me vinan thlir thup ni mai hian a hria a hnung lam le a sir lam baka chung lama mong zara tang te chuan an thlir thup ni mai hian a hria
a han hoi kual ngiel po in chu tiang a lo thlir tu o mang chu tu ma mu tur la an om chuang der si lo thil dang lam enge motak chu an tong don ti wal upa man thi wa tong kama tang chuan a chiang sa boka chal hranga chuan enga ma ngai du lo lui ve ngatin malam pan chuan a kal zui le ngata pen som lo liam a pen man lovang tia chuan thoma hre zui le ta a thom hriat chu eng dang ani lo a ri atang mai chuan mai chia thian rual engemaw in hril ruwa anin beser ser thoma ang berin a hria chu tiang thom chu khoilama tang bera lo chuak nge ti po hriat thei si lo ma se a thom hai rual ni si lo chuan aron chuak ser ser renga chal hranga chu han hoi kual ngal zung zung in thom chu a hoilo na lama tang zel a ron chuak ani wangin chu tiang thom ron chhuah tu chu mu a nei chuang lo chu ta chuan han ding wang wangin wal upa man hriawa tiang khan nang ni ron ti buai tura local kan ni lo ve kan thian pa kol ku ngalam tura local kan di launa nei hau lo le okidam thlapa han tin malam pan chuan akal chhun zom le ta a an lu tran na atanga hlam som ni do na lu nuwa chuan mong kung lian thazet mai bul thleng phein abul lian la ya phei chuan bu phur som ni som thum zem tiat vel zet zonga ni ome chu mong kung zona thlen phei lai tak chuan mi hring han thori hroi ri ni om tak chal hrang a chuan hria in thoma hriat na lam chu a han pan hnai zui ngal thuaya mong pang le lam mong zung thlan mi hring tan po mutlen han theina khopa zaw lai a chuan kol kunga chu azang thal zong in alo mu diai mai chu lo ni in ama chu chiang ang reng fe hian a meng kwa wa ami ta khap fuk mai bok ma se chu tiang pa ngai le fel fai ta kamit meng kar chung si chuan abul hnaya mi chu engma a mulo ni in alang chung lam sang fe a mel tlata chal hrang ron kal hnai po chu mu om po in alang lo chal hranga chuan kol kunga chu pan hnain kola I thaem a han ti po in kol kunga chu a hoi po a hoi son lo reng chal hranga chuan kol kunga chu han khoya a thil khoi chu arin ang le ambe se yang ani bik chi lo ni tur ani chal hranga chuan akuta lakir rang khop mai kol kunga taksa chu rial ang mai na vot hit vur mai chu lo ni in minung po ang lo mithi pangdai ang mai hi ani chulai hmuna omreng chu kol kunga ta na thadon hau lovani ti hre thiamin chal hranga chuan kola harro kan chu awatangai tin kol kunga chu a han potol dora chuti chung po chuan kol kunga chu chet po a che son lo amu khong thlat ringot mai ani chal hranga chuan kol kunga chu apukang nola man mo takin alu nalama chuak le turin apu zui ta ngala chuta chi a chuan chulai mong pui hung zaw lutuk chu chen chil tu an om nge yani ti hai rual lovin a ma zong po athli chete po tho hau lova re rui kha hi puya ron thok ta emoti mai turin mong zar chu akul dula ari sung mai boka an bel chung sa an kuta om to an man to sa chu tianga sezol chuangot chu mong huai ho chuan an tumbik okong lo chutia kol kunga puchunga man mo taka chal hranga kal lai chu a keton tona engemaw hian a ron man chota chiang fashanin a ron potlu zui tamai chal hranga chu atlu bok khup thoka kol kunga po chu leya atla thum zui dot mai bok chal hranga chu rang zeta ron ding chuak zui le ngal zatin ipte puya tangin chem puya phor ngal zat mai bok ma se chal hranga tan che tho ve na man om lek lovin chiang em in a thal zui le ngal topa a kelama bok chuan thachak zetin aron potlu le tatlat mai chutiang a voi thum zeta ding fel man or tia chuan chiang zet maya pot thal top tu an om ta ka chuan chal hranga thin chuan a tuar tangang lo aron ding chuak le chu a mela in thlak dang lam ta zak mai le thin rim mit meng thip ke ko ya hoi kual chungin ring fiak thak hian
tu nge moi ni chu le nang ma ni ti boy tura local kan ni love kan thian pa lam tura ron kal kan ni e kan ti mol ani lom ni chu tiang taka buai na in chowani chuan ron in lan ta cheu a tru la ni le thi thak thlengin helaya hian tran kalu kho ve to mai aniang chu tin hlauna chete ma anei lovani ti hriat takin a han hoi kual vala heti mek lai hian valupa man thia vale lian bila po khan an omna hmun lama ton le hriat te chu nei tho ma se an mizon ber kol kunga wa muchuak tu an ni velo wang te po ani ma na le thom bak chu hriat an nei lem lova an chet vel ti khol kham khopa ti buai tu tong velovin chal hranga thin rim rol ron chuak that an hriat rual chuan chal hranga omna lampan chuan man mo takin an ron tlan zui ngal mong nuai hmun zol zaw lai dewa chempui ne na chal hranga lo hoi kual wat le abul loka kol kunga lo muan mu rual chuan man mo le zual ron tlan hnain an ron thlen rualin valupa man thia wa chuan bila nangin kola hi pula chal hrangan ma hruai sela kein nung karon do lange helai mun atang hian kan chhuah watanga ye hanti chun zom halin lian bila chuan kol kunga chu apan hnai ngal ruaka man mo ngai thilani boka kol kunga konga chuan akut ton a kuain a han pu zui ngal nola chal hranga po chuan ma hruai zui ngalin valupa man thiawan nunga ron dol boka chutia an han kal le chi a chu an sir ton mong ding khup kara mu hlei thei si lo engemaw phe voi le thom chi hrang eng thom ber nge ni ti po hriat hran hlei thei si lo te chuan ron jim hnai tuawin valupa man thiawa chuan a silai chu alek ko zota tumbi ke em po nei lem lovin a han ka puak zui ngal dura chutia silai han me pu tak chi a chuan an mani ron hnai tuau tu te chuan an kian san zui duwa ka chumi chung chuan man mo taka malam ron pan zurin mong hung pon lam bo ruak thoveng chin chu an chuak phei ve zui ta hlol mai pon an han chuak chi a chu lian bila halu tuk chuan kol kunga chu a ngat zui chora man mo ngai si rit box si tha to pa han tlan pui kha jong a ha thlak ve ngiang ni turani a oma in sep dor thei hial mai ani chutia kol kunga han ngat chor mai chu a nga na deuh wange boruak thiang china an chhuah phei to wang ni don ni kol kunga chu chiang le fel fai zetaron har chuang ngalin makti mel zetina hoi kual vaka valupa man thia wa chuan e khai kola iron har ta mo tia lo bevatin kol kunga chuan valupa man thia wa zona po chang ta lo chuan khoyange ka oma khoyange kan buk aron tiang he ho a valupa man thia wa chuan chulam zong nakina kan la soidon nia I har thaem na te nei em lo mo tia lo zot non lein kol kunga chuan ka thae na engma ka nei hran lo tia lo changin valupa man thia wa chuan khuwa han thlir thuwa kin khuwa atlai lam to nia kan buk lampan watangu a han ti chu lian bila le chal hranga chuan makan tingang mai Ziaktu chuan ei hun pa ngai ang vela che chuak khan dia kol kunga an wa hruai chhuah chung kha hring fa te hun chiar dana chuan a rei bera po vaibel beng khat zuk chung om vel lek ani sia ma se mong hung kar atanga an chhuah le meu chuan ni khothlang lama herboi to mai lo ni lian bila chuan avamak em kan lu hun le kan chhuah le in kar kha a rei bera vaibel beng khat zuk chung om vel lek ani sia fere san hun bak la pel turani hleinem makti mel takaron ti chuakin valupa man thia wa chuan bila kan lu na kha hring fa te hun chiar danina huam phak velo china kan lu tani ti hreta che kan hun chiar dan po ain chen lo viau te po ani ma na le buk lampan ang ule han ti zuin an buk lampan chuan an pali chuan an in zui let le ta ni chutia buk lampana an kalmek lai chuan lian bila bok chuan
zanin lam hian che tan ron thaw liang emaw chu le tin aril ruwa angai tu mek chu aron soi chuak zui le phonga valupa man thriawa chuan tu ma va hrebik su le an lo thok chuak le ni tak le kan ma chon dan ngai bok khan hlau hau lovin kan lo ma chon le mai dona lom alo ti fel e ta chal rang a chu ron in rol zui ve in ngoi tak ro zan in an ron thoka min ron ti buai le ni ngat chuan khilai mong pui hung hual khian mai pui kan han chem don nia a hung chung zong zong khi mai pui khu in kan uranga a chen chil tu te po kan ur dar chumanga ani mai alom a tula ni phei chuan a hung chunga nen lam khian mai pui kan chep don nia ron ti bul ngatin a ma loka voi thum lai chiang zet an ron pot lu ka wang khan ala lung oi chi lo te po ni ma na le boina le har sat na te hi alu thlen to vek chuan in thurualin a hu hovin an ron thok tamai thina moti mai tur hian an ron hnai tu zel mai chuan ni hi mo Bawkpui valte point an la ton le hriat ngai lo huai ma chona an thian le an ram chu apui kol kunga himdam taka an hruai chho mek lain an buk lama lo muak tu thilero han lom vak na tura om hran lo khop mai an buk tual zola chuan an sarep sa zong chu alo tladar nuaya an sajuk lu po mu tura om to lo valupa man thriawa chu buk kot zola chuan handing wangin leilama bi ngara an hmel le hoi hera tangin an thin rim hle ani ti alang reng mai lian bilangat phei chu chal hranga aya thin ram zawk ani bok nen a thial pon lang tral khopa in seru in ameng thi bram to mai valupa man thriawa chuan hei chu mi hring ti nge yani he mi pali pangala in kan sare phi an lo suwa samani he aron ti tamaya lian bila chuan mi hring thil ti moni a heti anga kan buk min lo suwa samsak tu chu mai chana muan wachak om ngai vele ron ti ram makin chal ranga ero angoi ngal mai thunga asa juk lu bomol mai chuan aril ruwa kam ki hle ani ti ero hai rual anilo valupa man thriawa chuan an buk tuala mi hring hniak langdap chu han bi zui le wangin heng hniak hlui deuh zawk hi kan hnu hma ni a hei vut duka hniak lang le achunga hniak tam zawk hi chu midang hniak ani tlatani buk chevel hi bi kualila nu hma kan hmu ni chuan kan zuyang ron ti bul zui ve makin valupa man thriawa meu po athin rim sa ve phat to ani ti alang reng mai ram chua le ram wa ni khuwa khoi ilo han kala ram hnuai mi bu kan hmu fu tuma om chuan a cholte po cholin chofu na thok chuak te poin chomi an tlak cham viau chuan sarep lo in me sak zeu te chu thil ti ngai lo po ani bik lova a lo luak chuaka lo in ei sakemo buk lo in soi sak sakan chi ngai lo amai ro chu Bawkpui valte buk lo tlo tu te ero chuan an sarep chu la si lovin atam zok le an titla a tin zukchal ki hreu thazet heng aya zukchal ki hreu tha hi ombik lowang ti tur khopa sajuk lu ro pui chu an lo bo mak mai bok sia Bawkpui valte an thin rim viau po chu thil om lo lutuk ani bik hau ulo